New Jersey ram hnuai hmun pakhat pain thing hmuna hian nupa Dale le Erika te chu camping trip nei turin an lo che chuak duna ti chung chuan kal du zelin an hmalam panga chuan ram sathi dardau nuai mai le rapom lampang rongkai lek lek hi an va hmuwa Dale chuan thu nei turam pang chu an be pop ngal thoya heti la hian an hmalam panga tang hian engthil mun hian an lampang hi aron pana an hlau lutuk chu mule malpo nei lo chuan an tlan chedun chim maya Erika chu natak chuan tlu in Dela chuan han boi pui ngalin an hnung lampang awa hoile le chuan an thil lo hlo em chu sakhi hliam tur thi sen lo kai noi mai hi alo niya heti sakhi lampang pana Dela wakal nei lai hian mu thei si lo eng thil mun hian Dela te nu pa chu aron bei thut maya asin churun in thlakin vinia chungkwa te hi anron langa chungkhat pa ber Richard hian anu puisin thia afanu sadile anfapa deni te chu camping trip nei pui aloril ruka sinthia hi nurse na thokni in Richard anu pui pahni na niya hei wang hian Richard afanu sadi hian angai na lutuk lova Richard po hian he thil hi hre in an trip nei tu chu tangkai taka mana an chungkwa chu in po tlan tir chu atum ru hle meya hemi ba ka hian apa vap te chu an kalna tur ram hnuai pain thing hmuna chuan the dar chu atum boka Richard te chungkwa hian uyan duat em mai Oscar an ti chu an vul thina hian ui vul hi tun nai deuh mai khan abo hlau maya deni hian hian ui vul hi angai em maya heti abo to chungpo hian alo le te chu ala ring fana an lo tum lok to angai chuan Pine Forest lampang pan chuan vainia chungkwa te chu anin khal chuaka sinthi po chu an trip nei tura chuan a phur to hle maya pa ber chuan an trip nei na tur hmuna chuan tu man phone khoi lo tur ti chuan a soiloka sadi po chuan lom vak lo chung chuan a phone chu da in urban legend thon thu Jersey Devil ti chu a chira Richard chuan a u sadi thil chiar chu thon thu mai ni thu deni chu lo hrilin lau lo tur chuan atia reipon tlan le ma chuan sakhil hiam tur hi konga hian aron lang thut maya an chet sul pha thel hialani Richard chu chukin an en kula thil thlen dan chu angai chu thachi lova masian trip nei tur chu ti sukuk chu atum hau lovani forest station an thlen chuan forest ranger chuan inzia lu tirin an bolo na turin amhmun ma te chu uluk tak chuan alo hril fi a Richard chuan sakhil hiam chungchang khalo hrilin ranger pa chuan fencing thir hlingin a hliam palani rin thu chuan alo changa Richard bula chuan lau thong lo tur le hun hlim om tak mang tur chuan atia heti lai hian Sadi Khan arwal pui mi pathan khathi lo komin apa Richard chuan lo hmu in alom chi lova kem sai dam watleng chu midang kem nei tur an lo om ve trek maya Richard chuan anu pandau lai te chu han ngai tu le tin an kalna tur hmun chu mun re le mun nuam takani thin dan te chu aron thar uaya du thlan tur dang om chuang hek lo le midang te zinga chuan kem chuan siam ve mai angai do nani heta tang hian Richard mi zia chu aron dang lam chho trana deni chuan apa bek chu hain chemte te le apu wa panda na bur te chu aron la chuaka heti lai hian Richard chu aluron hei thutina tluwa khatiat luk ma hret khan deni nunga hian engthil muni a hmu thu chu aron suya chuta anopan lai flashback chu ron lang le in heram hnuya chi hian alo om leya engthil muni mu thei si lo hian alo en rang ni chuan a in hria a sinthe chu rong kal hnai watin apasal chu ron puya Richard po chuan a om dan tak chu a hrethiam bik chi lova hemitlai hian sinthe chuan zan lama mai puyan che na lama lo chuang chuak ve tur chuan Richard chu soma ma se Richard chuan ama omria du thu chu alo hrila mai pui ai zinga pakhat raina chuan urban legend Jersey Devil chungchang chu alo soi me ka soi zelin thon thu tanga lan dan chuan nu pakhat motherly santi chu omin ani hi sex worker ania are thei ema pasala nei lova no te som pati lai mai chu anei to boka khomi te chuan warning pe in fadanga nei le ni chuan no chuale thlau thla ani tur thu te chuan an vo boka motherly si hian witchcraft a practice thini in an suya a fa som pathum na chu a pai mek bokani ome khomi te chuan chu thil chu lo hrele in an chuaka
a thin rim le beidong chuan an kho ho tu te mai ba ka an khua le pine forest te thleng chuan an chia chu an lo ta ni ome ano te pai mek lai chu mi hring ani lo thu le tharau sual devil fa ani thu chu a soi boka zan kha chu motherly si chuan no te chu nein a soi ang tak tak chuan ano te chu mi hring pa ngai ni lovin sakol tharau sual fa chu alo ni ya alo piang chok tia chuan anu le a unau pahnih te chu ati hlum nga la heta tang hian pine forest muna hian mitam takin an lo mu fo to thina he ram hnuya hian a cheng ta ni in an hria ni rachata chuan a fapa deni chuan a hlau tak tak meng ti chu hlavin rachata chuan midang te ti hlau ti chuan du tok to tur chuan raina chu lo hrila ma se midang te la chuan a soi zel tur chu an lo langai thlachak em maya heti lai hian raina thian pa chu thuam dang lam taka in bel hian aron zuang chuaka midang te chuan an hlimpui em lain richata thin rim chu apuak ke lo chok thunga ani na taka chuan raina thil soi hian a hun kal to a hria chuat irwang ani zok ma ome hemizan amumanga hian jersey devil hian richata hi alo chiam maya an har chu meu chuan an puan in pon lama chuan alo renga alo tho a ti ti hi alo ni sinthi chuan lo thlamuanin lau lo tur chuan alo tia richata hian sinthi in phone alo hu mani ti mu chuan a thin chu aron rim thut maya a phone chu chu sakin a en saka sinthi chuan atana rin thu le a hmangai reng thu chu alo hrila ma se thin rim kal tlong lak lo chuan sinthi phone chu pai saka heti nu pui phone a zon sak le na lama hian richata hian ramsathi thinga lo in khai hi a han muwa atuk zingan tho chu ambana hian hliam hi alo neya ma se chung te chuan en thil ma an hriat pui lo thunga sadi le raina te po chu lo in mel hriat to in an lo in kong ngai dun to em maya an ti dun na tanga alan danin raina thian pa je ka chu zan lama khan alo bo de mai hi alo niya an rin da chuan amai in a kal rang satlian ni tura chuan an ngaya heti la hian richata ngayero a thalo tiel thunga midang te ne na khom rang chu aning ta viau ni turani rampil ril zo ka in sona ril rup thu chu anupui sinthi chu hrila heti la hian sheriff winter churun langin thil dang lam a hriat lo richata churun zotin ponin atang a chuak reng em ti chuan a zot boka richata chuan dot lo hrilin a chu lo thu chuan lo changa a pasalin thudik lo wa soini ti sinthi in alo hriat chuan mak chu a thi hle maya sheriff chuan sinthei phone zanlama richatan a paisa kha alo peya zanlama thil thleng chungchanga chuan sheriff chuan richata chu a ring hlela ni ti chu hairula ni lo sinthi hian sheriff ka tang hian a thon tu in tran tira nu pachunga thil thleng kha alo hreve a ma se thu nei tu lampang chuan savom be na ti in an thup thunga he thilawang hian ram hnoi thuk zoka awal mu chu a hre hle maya sadi po chu apa thil tumawang chuan alung chu oi chi lawa ma se richata la chuan an thu le hla chu angai sak lem hlei lawa ram hnoi pil ril zo oswingo point mihring kalpo an manglo na hmun chu pan le in apa vap te po chu chulai hmuna chuan the dar chu aril ru ka an kalna kong bul loka chuan je karwang cheto takha lo reng ma se vinia chung ko te hian an hmulo thunga darkar fe angkal le hnu chuan sinthi chuan a pasal chuan konga boni chuan a hria a ma se richata chuan an thlen trep to thu chuan alo chang ve thunga sadi chuan radio zoi tak ri hi hre in campsite ro san to ni tak hi an va muwa malam tlem awa pen le chu aron rak teng tung tamaya an malama chuan uiruang cheto tak mai hi alo oma chu ui chu thun be ni in ril tramin a thi ni ti po chu a chiang view mai an ui bota ang te chuan richata chuan ron muwa ma se a mu sual mai ani railawa kem sual chu richata chuan rota sinthi le sadi te chuan kal le phot chuan rota ma se richata chuan rualo thlen thut thei thu le an kal lui ani chuan an boi zok thei thu chu soin an pon in te chu an kai zui nga la sinthi po chuan a pasal tan an trip nei mek chu a poi moni ti hrethiamin an hial boi du talawa sadiwa kol vel chuan pon in lo thler hnuang mai hi mu in ramsa chet na vel ni tura chun nga in chu thil chuan an te po chu atinuam chi lawa
Richard apo chuan an che vela chuan eng thilemuni a chekwal vel tlat nia hria in atiral khel hle maya ano panlaya thil hlom tak mai alo ton to te chu angai tu na chuan aron thar non on maya a chemte keng chung chuan atom hriat na lai vel ave en chu raina kha lo nia sadi message min lo zui ve ro ti a mu wanga local ve zel hi alo nia Richard chuan thinrim tak hian Jersey Devil an ti kha a tak takiringem ti chuan raina chu zota Richard chuan soi chun zomin motherly chifa som pathum taka pangai taka an pian thu le tharau sul hne na in thoinan a hlan vek thu chu hrilin Jersey Devil chu ano panlaya a mu to thu a hril boka raina chuan makati in Richard thil soi chuan ati hlau deuh boka Richard la chuan thom danglam tak raina na hriat ve si lo chu an na bul hnaya chuan a hretlat mai boka hemizon hu hian Richard hian raina bula eng thil nga soiti hi hriat ani lova chutiang chi chuan raina kha khoilama nge kal tak ti hi hriat ani lo bokani Richard le chung te kha harun lang le in Richard chuan a fanu sadi chu a chan po chung lo hian a vin vak maya sadi la chuan angai na chu hrelovin anupui sin thei po chu a thi hlau ti ti boka Richard hian anupui bula chuan phun thoma hriat thu le chu thil chu ama chawin a hriat thei thu chu hrila sin thei chuan lo thlam monin ruwa sura han vele an let tur thu chu alo hrila Richard po chuan anupui thil soi chu alo pompuya sin thei chuan a pasalin dairy pakhat kem ro san towa a chhar alo en kol lai hi a muwa lemziak danglam tak tak tale symbol makpui pui te chu dairy a chuan alo thlu maya Richard hian anupui bula chuan an ui Oscar kha ati hlumani thu chu hrilin an ui kha a dana danglamin a kol em maya a fa te chu a seang ti hlavin alo ti hlum hi alo niya a bana hliam po kha Oscar a se na alo niya chung thuan hriat chuan sin the po chuan mak chu lo ti hle maya narsani na angin a pasal mizia ron danglam ta em mai te chu an ui se wanga ni chu a ring hlel ta hle maya sadi po chuan raina chu biak po lo tubin a phone ma se a phone chu tlang thei tlat lo raina ngai tu em awang chuan signal omna zongin a kalkuala raina phone chu abul nai maya chuan aron ringa phone omna azot mu ma chuan eng thilemuni hian aron pan nia hria in manmo tak chuan an kem omna lama chuan atlan chenga la sinthi chuan Richard hliam chu lo endik sakin a hliam awang hian ha po chu a ha dam thei meu lova ami ziala chu apa ngai lo ani ti chu hairual ani lo damdoi pe ka tumla chuan jinglama chuan a that le mai arin to thu chu soin a eidu boxi lova masela adin mun chu a thamul lovani vision makle hlom pui te chu mu in a phule zok thina jingalo ni chuan zia lampang ain zol lampang chu alapan deuh dewa a khuate chu sikin pon lama chuan an mani thli thlai reng tu eng thilemuni a tlat ni chuan a hretlat mai boka pon lama awa chuak chuan kha thil Jersey Devil ngei mai kha va mu in lau thlabar chuan a rak ta chi maya sin the churun tla ngal vatin khurdo hlok chung hian Richard chuan sakol kha a mu thu chu lo hrila a dan adin mundik takatang hi chuan a tak nge a mu sual mai ti po hi hret thiam har takani a khosik la chu sangin adam thalo hle ti chu a chiang viu maya sin the chuan an fa te bula chuan an pa chu adam lo thu le arang thei ang bera an nak mun chu an chu san watangai thu chu lo hril ve a hetiang kalpa hian sin the chuan tran puina dilin phone hi lo manga thil poi mo po an la soi ma in denia mang ang auro la wang chuan an boi zui ngal ta phat maya trio chum la chu a jing chuai le ngal hetia denia an zon na lama hian raina ruang hi an wa zong hunol maya a ruang bula chuan Richard chemte kha an va mu boka sadi chuan raina chu apai na ti hlumani chu ringa Sheriff Khan sin the churan phone in tran puina an lo tir ngal tur thu chu lo hrila an hmabak chu la kau khop mai Richard le deni te chu zon an langa ya heti la hian deni au thom hi hrele in a au thom an hre na lampang an vakal chu tuya hian ni khur hrelo hian alo oma sin the chu an thok te chu han pe in a boi pui nga la deni po chu aron har chuak vele hlau mai heti la hian sadi hnung lama hian apa Richard hi aron lang le hlol maya
mu tiang lo mu an soi ang mai chuan a mel ngai chu alo mel reng maya thil engkim thil thalo ti tuwa chuan sinte ti nu fa chuan an pa richata chun ngaya sinthe chuan richata chu arun beya richata ka tang chuan chil phuan te churun chukin sinthe I be na te po chu an ui Oscar Khan arun be ni chuan a hretlat mai boka alo be let na lama chuan anu pui keru chu ati tlia saka sadi chuan apa chu ain rin lo lai chuan tiang hian ni kru helo chuan alo vot thluwa arun har le meu chuan a kut chu an lo phur sak towa apa chu an ringam to lawani sadi chuan sinthe bula chuan apa chu lo veng tu le an unawa tran pui tu an zon tur thu chu lo hrila sinthe po chuan lo rem ti puin khothim thleng po tu ma an la mulawani chuan lo le le mei tur chuan a cha boka richata la chuan an phur na chu phel sak tura ti in anu pui le fa te chu a an khum chiam chiam maya sadi te una po chu midang pui na zong tur chuan an che chuak zui nga la richata chu ring tak taka avin sakola mu thu le an omnaram hnoi chuan an chia pai thu te chu soin kal lo tur chuan alo ti ya a zo to a chuan ngai sakin a thu soi po chu enga ma chuan an ngai to lova ui a hri chuan a taksa chu fan to in a boi to ni chuan an ngai ber to ni sinthela chuan nangma hi heram hnuaya hlom ber chui ni alo ti boxi richata chu ril runa in anu pui bula chuan engwang nge a chung te chu ti na ta tum ringo tang ti chuan alo chang ve thunga sinthe bula chuan an phor na chu phel sak tur le man lawat lawani chuan Sakul Khan ati hlum vek thei thu te chu a hril boka police te po chuan je ka ruang kha lo hmu to in savom be na ni lo ti po chu an hre thiam ngal thuaya sadi po chuan anau deni bula chuan tui nge tuya khan nam thla che ti chuan lo zota deni chuan engthil ma a hriat to lo thu le apa khan engthil muni in a thu a hrit lai vel a hriat thu chu lo hrila sinthi po chuan a keru tlia kha threm do tumin alo boi ve hle meya ana ti lu tuk chu alo thidanga etian upui ni ko hrelowa a lai hian richata chuan kha Sakul kha mule in anu pui chu har tur chuan a tuar tur maya amang chu angin a thatop chun talin an phor na chu eng tin tin emo atal chat thei hlo maya anu pui chu han soi harin ti na ta tum lo thu le ven him a tum mai dan te chu lo hrila ma se sin the chuan athil soi te chu ring zo to lo lung hi da fu in aluwa chuan ni ko hrelovin a chut saka sadi tu unaw midang zonga kal chuk ta te po khan ke te hi lom hu fu in an tlan cheduna an tlan chin na lama chuan sadi chu tlupalin a ke chu atina pal hlo maya thil thalo zok a thlen ma in mi pakhat hian alo pui man hlo maya chupa chuan an mani chu zui tur chuan atia heti la hian Sheriff po khan richata chemte kha raina ruang keng loka chuan an mu chuaka richata chu midang te ta na a hlom thei ani ti hria in kemsai tami te zong zong po chu chuak vek tur chuan ati boka sinthe po kha a ke na chung chung chuan kalsona lo tum ve a ading chuak fel or tia chuan a hnung lampanga hian engthil muni hlim thla hi arun langa a hnung lampang an hoi chia chu ring lutuk mai chuan a tre chuaka sadi tu unaw ba ka police te chuan chu authom chu lo hre in thoman hret na lampanga chuan an tlan zui ngala richata kharun langin aka tang te chuan chilphuan te chu aron chuaka thingbul zum tak chu la in heti la hian kharam Sakul kha amit thla te chuan arun lang oi maya richata chuan afa te awa mu chuan alom nu tuk chu vakwa mai chu tuma ma se fa te chuan an lau thlat to boxi heti la hian sinthe chu na tak tur hian arun wak chuaka sinthe chu richata soi sakani chun ring ngala sadi tu unaw pui tu pasal tha chuan richata chu asilai ken chuan atin zui ngala tol hnung tur chuan atia ma se richata chuan lo be le thutin kumlama upato zok aloni bok nen richata chuan ol sam tak chuan asilai ken chu achu saka richata chuan asilai nen chuan achung te lampang chu pan hnaya richata chuan asilai chu run tin chuakin an mani lampang chu arun tina masela richata hian an mani ni lovin an hnung lampang zoka Sakul chu ka tum chuan alo tin hi alo niya ama chau ni lovin anu puile afa te po chuan jarse devil chu an mu ve ta ngei mai thon thu mai ni lovin atak takani ti chu an hreve ta ni police local zinga pakhat jok po chuan churam Sakul chu aron mu ve boka masela chu tianga boinoi kara chuan police pakhat jok chuan kha Sakul kha lo mu ve lovin
Richard jok chu an buina ni a hria in akap tamaya chu vele kha silai puak thom khan kha sakol kha ti thin rimin police officer pakhat chu apot sum ngala pakhat jok chu lau takin atlan chia a Richard te nu pa la chu tlan che thei pon to lo hiam na tak tur chuan leya chuan an du na sin the chuan apasal bula chuan alorin lo wang khan ngai dam chu di la Richard po chuan a thanei ang chu lo som khomin abana won chung chuan angai dam thu chu lo hrila a final scene a chuan kha sakol khan Richard te chung kwa chu run bein an vain an thita nge an fa te pahni kha an dam chuak ti hi hriat ani to lovani